Last episode khan ziafana chu zongte an na lama dila atla ani kha ziafana chu lo harin khoma alo oma a master le anupui chuan lo ompuin a master chuan engtin nge chulai hmuna chun in thlen thei ti in a han zota ziafana chuan zongte in an eitur an aruk awanga mantuma chulai hmuna an thu le chu wanga chulai hmuna thleng ani thu a master hna a han soi chuan a master chu thin rim hle in training laya eitur an lo siam le zongte pakhat po an man thelo awang chuan a thin rim hle a anupui chuan lo khap dain ziafana te an that awang chuan alom thu le ziafana chu muha dam tur chuan a han hrila zongte kha lo lang le in ziafana chu a kai thawa a hmol kha a lo laking lut meichhia kha lo langin zongte kha a lo la zong chu ni in thinrim tak chung chuan a chuaka ruba khan zongte chu a lo bowa zongte chuan ruba chu no ken nan mol chu a voma ruba chuan meiche hne na chuan mol chu pe in ti chuan an pahnih chuan zongte chu an hual beta mantuma an bei lai tak chuan ziafana chu an in kara a lo dinga na chuan du tok tur le zongte chu poisoi lo ani thu meiche hne na chuan a han soya zongte chu ziafana dara chuan lonin ziafana chuan a enkol tur thu le a hming po ziaw hu ti a phuasaka ti chuan meichhia chu lung oi lo zetin ziafana hne na chuan a ui ruba nen chuan in ti boi hau lo turin ziafana chu a hrila te chuan ziafana chu hmol chu a pele lo nia ziafana po chu in meditate le in spiritual chuan ma a suan ve hret hreta a topa chuan energy ball lian tak energy ball chu a samon thei ta hlau mai ziafana chu makti le lom em in ti chuan a practice thun zom zela chuti lai chuan linga kha lo langin nasatak hian a lo traininga lunglian tak mai chu sa phel a lo tuma ma se a thei lo a master chuan lo ompuin linga chu ti dan tur te chu a han hrila ti chuan linga chuan lunglian tak mai chu a han sat le a master chuan linga chem chu lak sakin lian tak mai chu a han chuna chhun fu lo chuan lung chu a dar ta vek mai Starbuck chuan linga hne na chuan King John Sortman thiam tur chuan kan ril ru la peng thei tu thil dang engma a om tur ani lo ti in a hrila ti chuan practice dunin a master chu tlanga tang chuan a zuang thla linga chuan a ngai tua hle ma se lo chho la in ti chuan an pahnih chuan an in beita a linga chuan Dragon Swordman chu mangin master chuan Dragon Swordman chu iphu rengem han fiat che ti in linga chu a han hrila linga chuan a spiritual nen chuan thlun zomin dragon lian tak mai chu a lo lang ta ruah mai a master chu lom hle in linga chu talented ati thu le King John Swordman chu a pass thu a han hrila a
a master chu van lama chuan thlawk chhavin chem chu van lam chunin boruak chu alo in thlak dang lama linga chu ni kho hrelovin a tlu ziefana chu lo lang le in eitur alo siama meichhe kha lo langin atan eitur enge a siam ti in ziefana chu a han zota ziefana thilaking ti a han hmu chuan meichhe chuan laksak a han tuma mase ziefana chuan alo phal lo ti chuan an pahnih chuan in kualin ziefana thil ken chu meichhe chuan laksak a han tuma kia chuan laksakin ti chuan mol chu tuya chuan an titlapala senior song chu lo langin longsong feng zirlai te an local thu le an mani muak tur chuan meichhe le ziefana chu a hrila ziefana chuan mol chu a char le a ziefana master sifu le longsong feng zirlai te chu thingpui an lo in hawa mi pakhat lo dingin ani hi kai hau o ani zirlai pakhat chuan mau manga thingpui in dan chu alo thiam lova master sifu a chuan longsong feng zirlai te chu in master in thingpui in dan po a zirtir lo che em ni ti in a han zota kai ha o a chuan dan an hmaloka in ti siak na lo om tura dan an thlak dang lam thu a han soi chuan si master sifu a chuan engwanga dan chu thlak dang lam nge an ni ti angai to a ziefana le meichhe kha lo langin ziefana chuan a tet lai thian linga a han hmu chuan meichhe hnena chuan a thian ani thu te chu a han hrila sifu bok chuan dan chu engwanga thlak dang lam nge an ni ti a han zo chuan anupui chuan alo khap dai ngal vata inga bok chuan meichhe hnena chuan ziefana nang ang thian anei chuan ziefana po mi chak tak ani to nge yang ti in meichhe chu a han faka ti chuan linga chuan ziefana chu pona chuan chhuah pui a han tuma ziefana chuan meichhe hnena chuan zui ve turin a han hrila mase meichhe chuan akal lo tur thu in alo changa ziefana te thian dun lo langin an khoti chetu linga chuan ziefana chu a han zota ziefana chuan a hriat bik lo thu in a lo changa ti chuan an pahnih chuan ti dunin linga chuan ziefana chu a chak to ti te a han zota ziefana chuan min he to lawang ti in a voi som ko pakwanan an in bailea an tet laya an chemken kha an king duna linga chuan ziefana chu na tak mai hian anema meichhe chuan alo muin linga chuan ziefana chu a soisa emoti in thinrim tak chungin linga chu a bai vea ziefana chuan meichhe hnena chuan du tok turin a han hrila mase meichhe chu a thinrim tel tel ti chuan in bai zelin meichhe hian in sual chu alo thiam khop mai